Chibai levek ole tun trum video chu request HNAWLNA rejection lo donsawn dan lo ma chon dan kha en ho le ila sheber chu kan lo mai theya ma se karon soite hi adikin ti empty lovem ti te po khalo comment ve ta ula in du chuan video topic request du tan po khan a request te reng thawani hnol ti hian kan mishing puite chhungte emo thiante hlawkpui in ngai zon na a te po ni theianga na a te po nar hnol reject kan to na sang sang te lo dun son dan than nia lang te kha kan en ho don ani ama sai ni la subscribe lo chuan lo subscribe vela ka video te hi hlawkpui tur nia ishiat te hena khan milo share sak thei be chuan kalom don ani hnol kan ni huna kan ma chon dan tur pakhat na chu INNGAIHBEL LUTUK lo tur ani don't take things personally tikha the four agreements bua agreement pani na khani a thil thleng reng a hian mani in mo pule in dem ren ching hi kan om thina ni ka thling tok lo ani ka moi tok lo wang ani ka thiam tok lo wang ani hnol khak kan ni na khan kan lo input thuvek thei ani ma se chu lam lo zong chuan lo ngai tua ve chin tai la a hnol tu che khan har sat na anei ani ve theya amut of riau hun kha iwanang phu te po ni thei ani a ex nen in lo in ang viau po kha ni theya chu tianga te chuan ngai tua ta la I thiam lo le tlin lo na lam kha ani mi lo ta ni ama lam zo kha alo ni ta a ni lo po in I thian tha ten an lo thlim deuh che emo kom ser deuh che pon an ril ru zaw tok lo zia emo mil lo an nga wang te po kha alo ni theya chung chu kom mi har viawa mili har viaw wang po kha ani bik lawang mi in min hnol te hnar te biak that lo deuh te po hian an mani khan an nuna thil thleng te om ve a har sat na te po an tok ve ti hriat tur ani a ngai dan te po kha an nei ve ni an mani kha an ronin tar lang an ronin expose zo ani te kha hriat tur ani a keimani lam ngor khani bik lawin chuwangin nangma kha lo in dem vek bik lo la pani na chuan a aya thazok I phu ti kha ring dai ro Jack ma khan na adil sang sanga te khan an hnol hnem zia kha kan hria ni a chanchin kan hreveka KFC dor nge ya po khan atling lawa ma se tuna chuan a le ta sanga a om to thong ani Harry Potter ziak tu ngei po kha publisher tam takin an hnol ti kan hria ni WhatsApp application mu chuak tu pa po hian atira chuan Facebook company a hianin na adilani ma se hnol ani a chumi hnuwa WhatsApp hi aron duang chuaka aron siam chuaka ti chuan tau takin Mark Zuckerberg hna hian a hral le ni khatiang kha khowela hian soitura tam a kanlal isua ngei po kha nar tuanga ni chuchunga tinge kan ti chuan nar tu khan a hnara that zia le a hnara hlut na kha a mu thiam lo wang a hria thiam tok lo wang zo ani thil tau le tha po kan phak lo chu kan hnar maya kan le ngam lo mai thina ni chu tiang chu ni ve theya hnar tu chi chuan I hlut na a mu thiam lo ani theya I hlut na le I that na mu thiam lo tu chuan a phu lo che ani ve le mai ni I na dil na te khan I talented zia te I taimak le irin om zia te kha an shelo ani theya I ngai zong in nupui tlak pasal tlak ini zia mu thiam lawin a hnar che a then che ani theya chu chuan I hlut na kha ati hniam chuang lawa phu lo tu che khan a hnar che ani ve mai ni kong khate in khara wangin adang zong po a in khar ta vek ti na ni lawa mi thar thazok na thar thazok I phu wang le a thazok I nei theina na chunglam ruwa man na te po kha alo ni dei the ani chuwangin vui vai mai lawila chu tiang tura tan chuan pathum na a mal som na a chantir kan tum don ani zirlai thataka khan chantir dai taila nar kan ni na kha midang kan pu pum hlum thei ti na ani bik lawa mani lama po in enlen na tur kha alo om ve nge yang ti kha arin omani down nan mang lawila za thla ka la lawila part of life nuna thil thleng ve thin reng ani ti hriat tur ani a kan hriat telbok tur chu tumchin lo te hi hnar an ni ngai lawa tuman an reject ngai lo na mu tuma va bei ve lo va interview ve lo te hi hnar an ni ngai lawa an tlangai lawa ni tumchin mi alo te mi om mei te hi an hlo cham ngai lawa
tumchina beivea kal thin te hi an hlo cham zawk thin ani chuwangin hnol kan nia hnar kan ni hi chuan kan tumchina kan beive ani ti kha achianga mitam tak ai chuan kan kal thui to zawk reng reng ani chumi hnem nget tu chu ani a chuwangin hnar kan ni te hnol kan ni te hian tu emaw tak kan ni ve ti lan tirna na khan man dei tur ani palina chuan hun inpek ve tur hnar kan ni te hnol kan ni te hian anna ve thin ani engthila po ni se achan chu mishing chu a hu hawa cheng chi social animals kan ni a lenglo bik pomlo bik kan ni hian kan lana hei chu mishing ni phung ani a na lo ang deuh pon omila aruk tak chuan engemaw kha kan feel tho tho thin ani chumi damna ata chuan hun inpek ve deuh hi angai thina nga ve deuh kha ngai ani ti deuh ngal tut tut te dam ngal thoi thoi te kha kan du mai theya hun in pe vela ngak vela I hun kha aron thleng ve mai don ani lo om deuh pakhat chu in ngai zona lam thila hian in then zo hlima te ril runa ti damnan midang nei zung zung kan om thina kha kha apoya mi thinlung kha kan thinlung hliam tuam damnan kan hmang tina ni a atopa mi kan hliam le thina keima ni po kan dam pha ngai chuang lawani hun ngei po hi hun kan pek thiam ve hi angaya idam le don ngai o le don ti kha in shetopla chu hunin a ron her chho pui mai don ani I hna du tak te kha ila hmuanga ila thokanga mangai tu dik tak po ila tonganga thian rin om te nen chunga ta chuan hun imamoni chuwangin lo chenghal tut tut lola phim takin lo ngai tuala hun ngei po hi hun kan pek ve angai ti hi ilo shereng thin donia ole he ti zong hi ka soi thei chu ni ta se point bel tu te in nei ni chuan comment lama te lo soi ve ula ka video min en saka wangin kaloma lepeka kani hmule tho donia